in hi September ni kuwa sang ni som ni pali tho tran ni ania chia tang ram chung zal reng hmuna thilmak deuh mai hmu ania na thok tura kalte chu mi pakhatin video in cover thilmak danglam tak mai ala fu ani he thil hi thil hlo om lam rong kai ngai tura ni em phei chu ka hrelowa ma se video ko ron da nga ngun takin kan lo enanga ngai dan kan lo siam don nia kan hmu dan le kan ngai dan te comment lama soi theu kan tum don nia khaile ilo thi rang le ti hian na thoka kal mai mai lai kha te ala video in cover ti chuan ram tha te ala ti chuan kal san vek nuwa mi pakhat hian a ron kal pel ve a chu tak chu ni a lu hi in lo en don nia a to khum a hnung hi khu in muem a to khum khu eng mel nge ni ram huai mel te po apu khop mai a jumper hak chuarin a siam ani kan ti ani pon thil mak tak chu ani tho ani enga tinge khutiang kher a in siam a mak ani a mel len dan khon ram huai lampang a pol tlat ani tin angonga chin chunglam khu ngun takin en ula ludang in som a ang tlat ani enge ingai dan le